Tun tumah hian Pitlani neih lo ami thusawi kan ngaithla dawn a, Pathianin a lo hruai nasa tawh em em mai a, a mumang lamah te thil chi hrang hrang a lo hmuh tir tawh a, chumi chungchang te chu kan ngaithla dawn a ni. Pathianin hun remchang tak mai min han siam sak a, ka lawm hle mai a. Ngaithlatute pawhin an lo hlawkpui ngei ka beisei a, tin ka channel hi like, subscribe, comment, view, share kha khawngaih taka min lo tihsak leh hram hram turin ngaithlatute kan ngen nawn leh cheu ni e. Awle Pitlan chibai le. Chibai le. Umm Pathian zara hei hun tha deuh mai kan han nei thei dawn a ka phur hle mai a, a lawmawm ka ti a. Pathian hruaina kan chang a, a lawmawm tak zet a ni. Tingan han inzawt chho nghal ila, Pathian hianin a lo hruai nasa che thlarau mi tak a ni tih te pawh ka lo hria a. Pathian chungchang a ni emaw, i mumang lama thil chi hrang hrang a lo hmuh tir che kha kan han ngaithla chho tan dawn a mi? A kar lakah inzawh ngai a awm a nih leh kan inzawt bawrh bawrh ang a ni mai lawm tiraw? Aw ni e. Hei channel dangah khanin sawi thuak thuak te chu kan han nei tawh a comment te. Chuanin ah channel ah heng sawina hun min han siam sak te hi ka lawm a, Pathian hnenah pawh he lawmthu te kan sawi mawlh mawlh a vawiin nge te pawh eh lehlamah chuan ka haw phur a. Hriat te hi a bei tham ve a tawh a na. Rilru te hi tlem a, a sang zakua tih te a kum anga kha chiah chiah ka sawi theih loh a tam zawk a nih vang hian kan hup phurh ang reng viau a, tin Pathian thu min pek te kha han sawi tel te ngai thin dawn bawk nen bung leh chang te maw? Awle awle. I a bung leh chang a te kha i zu sawi theih kil kel loh kha i thil hreawm mah ngaihna chen ka nei ve a. Erawh chu ka mit te that tawk lo a vangin chung ang te chu kil kel te chuan kan han chhiar thei lo turah te pawh ngai ta ila ka lawm tak zet zet a chuan chu ka aw lawi deuh a ka aw hi a chul lo nge ni te ka ni ti deuh rum rum a Pathian khawhna zarah sawi tur ang te chu kan sawi thei tur a ngai ta ila tha ang ni e hei. Channel hmasa dangah khan ka sawiin aw ka hre chiah lo na a ih Mizoram ina kan ram ina VC hmeichhia kan neih tur hi ih sanghnih sawm aw 18 bawr chho khan mi tan ka hria chiah hi ka lo hre lo va pu deng hi chu zawt ila a sawi theih chu ka ring a tin VC Ih lo ah te pawh chuan a awm tho ang a, kan dap chhuak duh chiah chuang lo a nih chu. Tah chuan hei chulna ah khan VC a in candidate ve kha chul tlat mai pek a. Khan a hre ang reng khawp mai a mahse din ve ngai se independent kha a ngai a, independent lo kha chuan hei ih an select chhuah nih loh kha chuan din ve theih si lo a chungah te chuan Ka han ding ve ta kha nia hei kan lukhai lama kan pa neih ve ber hei chu rawn chhuk thlam a mi ti lo mai rawh i thing awm chuang si lo va te rawn tia rawn kal vang vang a ni aw sai sai lam tawk sai lam tlang atangin tiang te chu a ni a marawh chu chul ve miau si a tah khan ih kan han ding ve ta rawi kha a ni a. Chumi chung te pawh chuan hei nuih zat thlak lamah te pawh kal ve a nih chu maw? Aw a ni lutuk ang. Mahse hei ka zak chuang lo a nih chu, timai dang thlarau in a min hruai miau vang khan. Aw a dik lutuk. Candidate chawi awm chhun ka ni ta a nih chu maw? A ni chu ni chu. Kan dah kham kha ka chawi ta a nih chu. Tikhan khati chung khan i VC te A kha a tla te pawn an tlak dan an thiam theihna tur atana zirtirna pek te a ngai a, a tling te pawh an tling thiam a, tling lo te tana rilru natna tur tawngkam chhuah te kha rem lo a nih chu maw? Pu Lalthankhuma tenah inthlan zawh vote puan zawh ve leh VCM candidate zawng zawng te kalkhawm tur tih kha an puan tir ta tawp a nih chu. Chuan kan lo I ti ta a, keimah hrim hrim a hi ni e, thlarau hian min hruai nasa a, ka ngawh ngawlh a, ka luh lul a, ka sual a, i chutiang chung pawh chuan ti hian min hruai a, a takin a lo thleng ve zel a nih chu maw? Aw, tichuan Ka pawt chak duh lawk ang che VC chungchangah khan. Enge symbol a i hman? Symbol ah khanin sangha ka hmang. Umm. Tichuan eh chulai bawrah chuan miin khatian an ding ta ngawt kha mak an tiin an deuh nasa che em eng ang nge tawngkhum ang chi te mi tawngkam ang chi te hriat i ngah em? A, tawngkhum ang kha chu ka nei em em chuang lova marawh chu ih kan Chief Minister ni thin Pu Lalthanhawla kha chu ih Congress lam ih te kha chuan an va pun a, Independent a ding that lohna te kha chu rawn sawi ve nih chu maw? Hemi khawchhungah hrim hrim chuan nia a tling awm chuang si lo a, ti mai pawh a han ti tawk te kha chuan awm ve tho a nih chu. Aw a ni ang. A reng chu thlarau lam tulna a nih vang khan dan lo khan ka ding ve ta hrim hrim a nih chu. A ropui lutuk. Chumi i din tur chungchanga chu i mumang lama i hmuh nge aw angin nangma thinlungah i hria? Aw, aw angin independent in ding rawh tih kha a ni ta. Kan ram dinhmun tur kha ka hriat tir ang che tia maw? Kan ram dinhmun tur ka hriat tir ang che a takin chang ang min tia. Chuan independent a ding tur khan sem ruahman ve ta tawp a ni. A ni chu tichuan nangmah lamah a ruk tak chuan huphurhna rilru te pawh i nei maithei a. Nimahsela tirtu che i zah a, thuawina nunah i lut a ropui ka ti a. I chhung, i pasal, ah pasal i nei ngei turah ka ngai ringawt a. Aw, nei e. Pasal ka ngai ten eng angin nge i sawi tirah chuan an hnial che nge, an hnial ngam lo che nge, tlang takin an support che tih laiah kha hriat a chak awm tlat. A, hei kan pa te kan pa te hian fel ve a, a tir phawt kha chuan chi dawn mawn le, a pu ding bawk chuan te hei ka pa chhang chiah hi i a ding a in candidate a maw? Aw. A pu ding bawk si a, an tia mahse hei chulna ram a nih vang khan pa fa pawh kha din kha a chul nih chuan i kan in candidate mai chu lam Tih kha keimah chuan thutlukna lian tak kha a awm nghal tawp a, a ni chuan han ti ve ta po che, a i tlin loh pawn i rilru tina lo la tih kha hei ka pa min hringtu ngei ngei te pawn a min tih dan ang kha chu ni mai a. He lamah chuan hrehawm ve duh nih chu maw? Le a ni lutuk ang. Pathian thu hi chu a taka han tia han zawm dawn hi chuanin a har teuh thin bawk sia tawh. Aw e a ropui lutuk a ngaihnawm lutuk e. Chuan tikhan a dangah han kaisan ta ila a tawh. Aw ni e. Chuan i hun a lo kal zel a tikhan hei Zeram kan tih ang chi thlarau taksa chenna kan tih ang che hruai mi te kan lo nia. Taksa chenna te lo thlen tawh hi chuan ti lo thei lo dinhmun han din chang te hi a awm thin ta kan bual a nih chu maw. Hetiang hnathawh awi lo te phei chuan ramhuai hnathawh ti tawk te pawh an lo awm thin a, tiang ang an lo chang ve thin a. Hmeichhe chu tichuan ih kan han nawi nak nak a mahse thlarau lam hruaina kawngah hian a tir atanga fel fai taka kal chu that em em rualin nawi taka Ih Pathian ina min han hruai te pawh hi thatna chen te hi awm ve thin ka ti keimah hrim hrim a practical a ka chanah chuan nawk nawk chang kha a tam zawk a nih chu fel fai tak a rawn bawl te chu duh ve thin mai la taksa chenna kan ti ang chi chang leh a ti zawnga a hruai nih si kha chuan a fel fai reng theih lo va. Tichuan ih channel dangah chuan ka rawn sawi tawh ang khan ih Ramtiama Hauhna channel ah khan chuan ka sawi chhawk chhawk tawh Sanghnih Sanghnih leh pasarih vel ah te kha chuan chu Zirama hruai te khan kan awm ta khan lam kha chu chhui ta vak lo ila tiang kha kan han chal chho nawk nawk a tichuan mumang te hi ni e min neih tir thin a. Ih mumang dik lutuk mai ih tih bo nan chuan zun thla dah tha tih te maw tiang ang te kha a awm thin ta kel sal mang man an tih upa ten an tih ang chi te tiang te chu ka nei ve fo thin a mahse mumang hi ni e han sawi hian ah thil nuam hi ni lo mumang a na zawnga kha chu sawi chu ka tum ka duh chuang lo va tih ah pawh ngai chiah lo a thlarau in a min hruaina zawn ah Kawng hrang hrang a awm ve ta chung ang che chu le han sawi tel zauh te chu awm ta che. Chuan ih rawngbawlna kawng line ah hrim hrim ah hianin. Zawl nei han tih te maw heng te hi hmuh lo ka tia kan ram zawl nei an ti ang ngawt te thlarau ah thupuan nei an lo awm ang chi ah te pawh aniang chu zawl nei hi kan han ti leh ngawt mai thin a heng ang te chu fuh ka ti chiah lo va mahse Lalpan a thu hriat tir a te a chhiahhlawh te hi chu an lo ngei a. Nia kha chu kan sawi chiang duh a nih chu. Inpuanna a nei thin a, a na tawnga inpuang lo va, inpuanna a nei thin a, chunga inpuanna te chu kei chuan a chhiahhlawh te tih hi tawngkam hman dan ve a ni a. Tin, Bible ina min kawhhmuh dan pawh ni deuh hian kan hria a, tih kha kan sawi duh a. Tichuan, ih mumang a hi Sawi sawi hi hreawm hi ka ti nih chu maw. Amaherawh chu Josefa hun laiah pawh nia mumanga a pawl te kha a awm a, khang Pharaoh te te pawh mumanga hriat tir te kha a lo awm ve tho a nih chu. Mumang han tih hian kawppui a lo nei ve tho a nih chu. Ang chuan a dik lo reng reng han tih theih tawp kha a ni bik chuang lo a nih chu kawppui Bible ah hmuh tur a lo awm si kha chuan tih te kan sawi tel ve leh duh a. Pathian thu ah hian min hrilh chiang a, kan rawngbawlna tur kawng hrang hrang thlarau lam thil pek te ih khangah khan chung thil pek chu zingah chuan ih hriatna te a tia pinna te chuan tin thlarau lam aw tawng hriat loh hrilhfiah theihna te te tih a tih ang khan I chi hrang hrang a rawn sawi ta, khang ang te kha hei mi pakhat hian kan nei vek bik chuang lo ta, kan neih vek bik chuang loh rual khan thlarau a hriat tir a kan awm si chuan i Lalpa mi tak tak ni tur chuan a thupek kha kan zawm a ngai thin a. Tichuan Covid 19 lo thleng tur a te kha flag te min pe a, i flag te min pe a, tikhan Hei mitthla post tih te chu mumang pawh ni lo khan mitthla ah a hma ah hian ih phun a nih hma kha chuan a kal reng mai a tih ang khan step te pawh kha a dum leh sen tih ang khan min pe a ih step kha ki thum nei phone nei a ti lo hian ka khawih vak lo va, ka hmu a mi te lo huaisen zia Pathian a hriat tir a nih tawh chuan lo huaisen zia te ka ngaihtuah khan nep ka inti nih chu e ni maw ka ti a, mualpho pui ngam a nih chu keini ve chuan kan mualpho pui ve ta em lo va, amaherawhchu chu Pathian thu zelah dah ta ila khang chu kha chu tichuan i hun a lo kal zel a tih ang khan Ih a takin kan han dai chho mawp mawp a, a khawtlang ang huap te pawh khan min han hruai a, Covid 19 lo thleng tura kha. Tah khan ram dar thlalang ni turin ih nei lo khua leh kohhran ho te hi Lalpan min ko a ni, min sawm a ni tih kha kan tlangau pui tam ber a ni ta maw? Tah khan ram mei kher ni tur khan ih min din a tum a, min siam a tum a, Amaherawh chu kohhran hrang hrang lo awm khawm ve te kan nih vangin a thuhmun reng thei lo va, ngaihdan te a lo inang lo va. Tin, kan sawi tel leh vek duah chu thlarau mi theuh theuh, thlarau a hrual theuh theuh, biak in ang theuh theuh ti teh ang am deuh hlekin thlarau a hriat tir mi theuh theuh lo in ang ta hlo thin te. Heng te hian Kar pindan a siam thin a ni chu maw? Chung chu thlarau mitena i kan duh lo a kan do tur keimahnia sual hnathawh lo kal do tur lo kal a ni ta nih chu. I ringtu thlarau mi Pathianin a hruai theuh theuh kan nih laia i a ni chan a dik lo ve a chumi chan chu a dik lo a tih dan reng reng intih atanga bul chan hi Thlarau mite kar khikna bul ni hian ka hre ve thin a. Chu ang chu kan ramah hian a tam em em a ni chu maw? Zoram ringtu nunah hian a lian em em a. Chu chu rinna kan kalna kawngah hian harsatna min siamtu, bul tan thintu a nih avang hian heng hi ringtute thlarau mi Pathianina a hruai mek te hian paih bo ngam ila, tah tha ngam ila tih hi ka sawi duh a. Chuan a tia thlarau in a min han hruai mawp mawp ah khan mahni mi mal chauh te kan ni lem lo va. Hmarawh chu zan khat ka mumang ah khan kan khaw lei min tur khaw chhe tur hi ni hmiang a tirah kha chu kan hrethiam chuang lo a, Covid 19 lo thleng tura kha aniang tih kha kan rin dan a ni mai a, rin dan khan kan kal phang lai chuan a tak a lo thlen hma chuan eh khami lei min tur min hmuh tir dan a kha chu hei lir a lo nghing a, khami lir nghing a kha ah khan lei a lo khit ta ta maw, khami lei rawn khit ta ta kha current ih kal ang mai hian ih lo chek chuai chuai khami chek chuai chuai karah khan ih lei kha rawn irh chhuak ta khami ah khan kan khua hi khaw ih in hmuh tur a awm lo nih chu maw in hmuh tur kha a awm lo va chuan ka lo hawi a bung kan nei a hei kan veng hian bung a awm a ih chumi hmun te chu ka lo thlen lai pawh ka hre chuang lo hne te inah hian kan lo awm a pu hne te atang khian chumi tlang ih Nghirhnging lei rawn chhik chhuahna leh lei rawn min chhuahna a chu a lang thei lo nih chu maw? Mahse ka mumah kha chuan a chiang em em a, chiang deuh hian kan lo thlir a tiang khan a thuak thuakin kan sawi nia thil theuh zel lovin aw a rei lutuk paih takin chuan khamiah khanin ka fate ram chhuak khan awm si a, khawngaih takin min zu hruai teh u ka ti a, min zu hruai sak a an lo hawng a hei press biakinn chhim lampang khi chu a min dan khi a dik tawh a nih chu maw erawh chu helam tlak lam khawchhung lam tak min dan tak ei chu ka mumang ang tak kha chuan a la thleng chiah lo na a mahse a minna hmun angah hi chu a dik ka tia kan En kan en thin pawh hian tichuan Sialsep chungah kan awm zia kha chiang takin min hmuh tir a nih chu maw. Sialsep chung a ni a, Sialsep dum tle lutuk mai hi a lo ni a, kha kha a ni vang khan tuna hei neih loh khawsawn tur an tih ang te pawh hi kei chuan tih hnial vak ngaihna ka hre chuang lo a nih chu maw. Hei a lo thlen chuan ih Tawlh huk thei dinhmunah kan ding te pawh ka ti ve tho a nih chu. Ngei ngei tur tih erawh chu keimah chuan a awm chuang lo na a. Chang te chuan kan sawi tel deuh zawk. Pathian thu ina min hriat tir ang a kal chuan a takin a lo thleng thin a. Ih a thu ah kan hmuh a zawl nei dera tih ang chi te khatia ang te kha hei Nih ka hlau thin a nih chu maw? Zawl nei deuh thupuan kan nei anga kan thupuan a kha lo thleng dik leh si lo vang a. Mahni lu chuan mei lu chhiat khawn mai kan ni ang tih chuan thupuan a tih te pawh hi tha kan ti teh chiam lo marawh chu Lalpa thuthlenna hmun kan ni nih erawh chuan a thuthlen anga kan sawi mai kha kan tih theih zawk chu a ni a. A dik chiah. A ni leh maw? Chumi leimin tur i hmuh chuan i mumang lamah i hmu ta. Nangmah a han hlauhna te mawi harh hnuah engemaw a awm em? Umm, hei ziakin dah rawh min tia chuan ka han hmu ta kha nia maw? Kan pa bulah khan awi ka mumang chu ka rap e hlauhawm lutuk ka tia ka sawi a, chuan ziakin dah rawh min tia Ka tia, aw ziak la dah lan mai lam ti mai a ni chu hei mi awlsam ve deuh hi nia. Chutiang chuan mai lam hi ti mai chi hi ni ve a, narawh chu kan dah ta chuang lo va, mi kan khaw lei min tur hrim hrim ah kha chuan ih hei chu a takin a lo thleng a, amaherawh chu a zawng zawng erawh chuan thleng ka la ti lo ni chu ka mumang ang chiah chiah chuan maw. Chumi chu maw? Chuan aw. I hmuh chuan enge in pa bulah deuh chiah nge i sawi a, vantlang hriat ah i puang nghal em? Aw, biak inah te pawh ka sawi a, tiang khan hei hun kan hman lai ania maw, kohhran kan hlim mup mup lai nih vang khan Covid 19 rawn la thleng chiah lo, Mizoram ah pastor pakhat khan a kai tawh ang khatih hun lai khan ve tawn a, chung hun lai vel chu ni ih khami mumang ka neih kha maw. Covid 19 kha chutiang angin a rawn la thleng vak lo. Umm. A ni leh, inpuan chuan han awih lo tawngkam emaw eng emaw han deuhna tawngkam ang chi te i dawng em? Aa, dawng em em hran lo. Va khatia pastor in i an rawn kai ve takah chuan i covid 19 lo lut tur kha niang a tih kha hei kan ngaihruatna atang khan maw i Kan lo tin zawn ve a nih chu. Chung chu chu niang te kan tia. Chuan thlanmualah te kan riak a, tiang khan ral ven a ngai, gate siam a ngai tih te maw? Chuan thlanmualah te kan zu riak a, tiang khan ral te kan zu veng a, chu ral kan ven a te pawh chu gate kha zan khat kha kan lo khar lo a maw? Bible kan chhiar a. Chutah thlanmual in chhungah khan ih keini ho khan ah an upa pakhata kha rawn tawng nak nak awm ni kan hriat avang khan lo han chhuak la lo han chian teh tur te nge ni kan tia mahse an salah torch light kha an khim avang khan anmahni hmel kha hmu thei lo a kan chhuah a nih chu maw zan khat chu kan ral ve na kha kan chhuah ta a nih chu. Pawi hi kan ti lut tawng a han pawi tak em kan tia. Khaw chhung lut lovin hnawk Mizo chung takin Mizo takin hnawk paihna ih khaw chhung luh hma deuhah hian a awm a Watson ah an siam maw? Hnawk paihna chumi velah chuan an inhnial char char a tang khan ih khaw chhung an lo lut em kan tia tuk kan zawh khan mikhual rawn lut an awm lo an tia chuan motor in an rawn um zui kan ti mai a motor. Rawn kal a pawh kha motor a rawn lut lo reng reng an ti bawk sia. An hnawhsaihna kan ti chang chuan an rawn let leh mai niin kan hria a. Tikhan hei thu awi loh ho te nia kan hriat pawh thu awi loh pawizia sawi nan khan han sawi tel lawk ka duh a. An lo let lai pawh kha kan hre ta lo nih chu maw. Tichuan khami ah khan hei raltlan kan tih ah hi I an nite pawn an lo ngaithla mai thei a, i chutah avangin ngaih loh lamah lo ngai lo ta se, Pathian ropuina tur atana i ral tlan kan tih ang i lo thlen chan tirh kha a ni tawh chuan ka hria maw? I a lo thleng chiah lo nge khalai kha i min entir a tuma chu ral tlan hi a nih ka ring a, i kha mite rawn kal a pawh kha hmangaih Upa khan a lo dawn sawn naah kha chuan hei eng eng ti tura lo kal nge an nih tih kha lo kal apiang hi kan zawt a ni chu mikhual lo kal an awm chuan a hma pawn maw tah ang khan tih hmangaih tak si khan a lo dawng sawng ta a ni tah khan an chhang lo khan an kal tlang ta a nih chu maw. Chuan an kal tlang a, a chhak chu khaw chhung luh dawn tep a hnawk paih na bulah chuan inhnial vak vak eng nge an sawi pawh chu kan han hre pha ta chuang lo pa. Khan motor in a rawn um zui a, e an inru nih dawn hi kan ti mai a, an rawn um zui nih hi kan ti a, mahse motor meng reng a lo awm reng si khan motor khan rawn let leh lai kha kan hre lo nih chu maw. Hei a mak hle mai. Motor kha rawn let leh lai hei kan pa pawh hi riak zingah tel a, khaw chhungah pawn lut lo nih chu maw keimahni kan lo chang reng a gate kan lo khar a kan lo awm a hei motor kha rawn let leh kha kan hre lo nih chu maw chu chu chuna ral tlan Kan ramin a kan lo dawnsawn dan tur ih entirnaah hian kan han ngai deuh hlek a, chuan chumi kan riah tum te chuan an mak an mak dan chu Lalpa thlan muala kan riak hi i hnathawh dik tak a nih chuan ih Zoramin a a hriat tur khawpa chhinchhiahna min pe rawh. Tih tawngtai thupui hmang khan maw kan tawngtai nih chu zan khat chu khawchhung ami te an rawn tla thla bawk a, a khawtlang huap deuh thaw a nih phei a thei thei kha maw. Chu tawngtai thupui hmang chuan tawngtaina upa hnih a rawtna ti mai ang rilru lo lang kha a ni a, kan hmang ta a. Hnehna kan puang a, Amen Hallelujah vawi sarih kan pek hnuah an dir kha rawn hning ta nih chu maw? Zoram pumpuiah khan a hning a nih chu. Tiang khan hei siah chang te pawh kan nei ve thin hi chu keimah nia thu lo thleng e thil lo thleng reng reng a taka chak chu kal a kan pan ho te pawh kha chuan tuai mawp mawp a tiang ang khan ral tan te tiang hian rawn awm chho ta marawh chu neih loh khaw bikah chuan I Pathianin duty tura min tih angin kan lo duty a, ral tlan kan tiang te chu rawn la thleng ve chuang lo anih chu Pathian kan zar a, lo thleng tur a nih nge ni lo pawh kan hre lo, an rawn la thleng tho dawn nge chu kan la hre chuang lo va, an rawn la lut ve lo anih chu maw, ni khua ah hrim hrim chuan tih te kha kan a ni le. Chumi fiahna in han dil a, lir an rawn nghing nghal hmiah te chu nangmahni ah in pawm nghal hmiah em? Pawm nghal hmiah mai lawmthu kan sawi nghal. Lawmthu kan sawi a, chuan taksa chenna chang lo te ngai lo te pawn an chang a tikhan hei boruak kha rawn alh chho nghal bawk a nih chu maw thlarau thil pek thar te kha kan tawng a nih chu. Tichuan a nih leh lei min chungchang khan let leh lawk ila. Chumi lei min chu i hmu a, i sawi a, a rawn min ta ngei a. Nangmahni khawtlang in in leh lo han chan phah te maw? Engtin nge tawrh dan te in nei em? Umm, in phung hian in leh lo an nei lo a, tun reng hian chuan community hall hi luah tlak miah lo bawk a. Tin, hei in hnih te hi chu A luah chuan han luah zawk zawk mahse ruahtui an ruah an sur deuh chuan an luah an riak ngam lo inah an awm ngam chuang lo in hnih in thum hi chu luah ngam lo a thiah a ni ta a nih chu maw? A nih chu. In khat phei chu a awp deuh vek a. Mihring pawn nunna tan em chu kan awm lo Pathian khawina zarah. Aw aw a thleng dik hle mai. Tichuan nangmahni khua kha pialtlep Chunga awm ang deuh khan a ni ta tawh. Aw, ka mumanga min hmuh tir ah kha chuan maw Pialtlep hlir a nia, Pialtlep chungah khan lei tak pan te hi awm a ni chu maw, a then lai chu feet khat ang lek ten in ka hria a, ka hmuh danah chuan a then chu feet hnih feet thum anga chhah te pawh a niang chu i mumangah khan ka teh fe chuang lo ta a. Ka hriat thiam dan ang deuh a ni chu. Khatiang ang vel kha ni i chu chu i tun dinhmunah pawh khian hmani deuh lawka khaw rawn sur hma kum tir a ni maw? Khami rawn sur ah pawh khan an tawlh leh hlek a pial kek chu lang nghal mai a. Lungpher hi kan ti mai a khilai bawr khi i hemi lungphera khi hei hetah keini field bulah kan awm ta a, chungte pawh chu ban khur han lei reng reng hian pial tep a ni nghal vek a nih chu maw kan tih te pawh. A nih chu a dik hle mai i hmuh chu. Khaw han sawn te pawh chu a thatna chin a awm a nih chu a dawn a. Ni e, i Keimah min hmuh tir a, ka mumang a khatia min hmuh tir ang ah kha chuan keimah hrim hrim pawh hian tiang ang a, ih Pu Lalduhawman tia rawh a hmanna a rawn siam tak ah chuan keimah hrim hrim chuan ka lo a ve nen ve tawp a nih chu maw? Tan a tha tur a ni ang. Neihloh khua ina a khawtlang a ziak khel a malsawmna Tawng buak tur leh hai buak tur awm ni a kan hriat, mahse a taka kan thlen theih si loh kha he khawthar kai tur te hi liang tih te kha hei rilru in kan va suang tuah ve a nih chu maw? Va ni lutuk ang. Ni te pawn kan hre ve deuh thin a nih chu. Heng te lo ni dawn a nih hi a, malsawmna kan hma lawkah malsawmna awm a, hai Thlak mai theih tur ni a, thlarau atanga kan hriat kan hai thlak theih si loh te kha heng te lo ni dawn nih hi tih te hei titi khawmna te hi chuan chutiang te pawh chuan han sawi chhuah chang han nuih bawk bawk chang te pawh kan nei ve thin ni chu. Umm ni e, hetiang chu tur pawh hian a hmanrua te hi an awm zel a, hmanrua a ngai zel a, Sorkar hotute pawh hi Pathianin hmanrua rawn hmang turah te pawh dah ta ila, a dik turah dah ta ila a thain ka hria. Ngaihnawm e. Tichuan enge thil dang te? Chumi-ah chuan hei chutia i Pathianin a min hruai zelna kawngah chuan Kohhran chungchang hi ka vei khawp mai a. Kan ramah hian Kohhran Kan piang chi pawl hi a tam em em a, i hemi ah hianin i min vei tir ve a maw ni dawn ni ka tia, i Petera hnenah khan he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, chu chu mi pul kawngkhar pawn an ngam lo vang a tia. Chumi ah chuan kohhran chungchang thu hi kan Bible pawh hian a sawi nual a, Chuan thupuanah khan Kohhran pasarih te kha rawn sawi lang bawk a, tah ang khan ih Kohhran hi min vei tir ve deuh mawn chaw ka tia. Kohhran thu hnaah hian Hei nachina hun tan tirh dawna kan inkawm zawk kan inbiak zawk a pawl chhuak tih vel maw khatiang ang te khatiang hrang hrang tam lutuk hi ka vei ve deuh a nih chu vei phak rual chu kan nih loh rualin chumi ah chuan ih kohhran awmzia hi kan hriat hi pawimawh ka ti a ka sawi fiah thiam lo mai thei a. Amaherawhchu Kohhran awmzia, hei keini te pawh Isua Krista Kohhran kan ni e chu kan ti a. Mahse Isua Kristana Kohhran zawk pawimawhna leh hlutna leh ropuina tak tak hi chu kan lei Kohhran hi a ni ka ti lo va keimah hi chuan. Isua Kristan khawvela ta min ko hrang a, chu min ko hrannaah chuan a tana nung a, a tana thawk tura min duhnaah hian a hluin a ropui a. Chumi-ah chuan ih kohhran hrang hrang lei kohhran kan tihah hian a awm a. Tin, van kohhran ti teh ang ih leh Setana ih thil a mawi lo ang emaw, kan hmelma Setana ih pawl hi a awm bawk a. Ih chu leh van Pathian kohhran bik Lal Isua Kristan duh taka a kohhran ih a din te kan nihna dinhmunah hian Keimahni mimal nun chhungrilah hian i a awm zawk a. Tunah pawl tam tak tunah hian kohhran hi engzat chiah nge awm kha ka lo chhinchhiah chiah lo a, ka lo rilru hi tlem khawp a. Teh ang te chu lo ni ta a ni. Tah chuan kan biak Pathiana pakhat ni si maw? Kan rin Pathian pakhat ni si, Thlarau Thianghlim hruai inti theuh si, mahse rawngbâwl ho thei lo maw? In pakhat thei lo. Pawl pindan awm tlat lai ram hi min veitir ve thin a, hei hi hriawm ka ti thin a, ka chahpui tam ber pawh a ni thin. Nei lo kha ti tak te ah pawh hian maw? Chuvang chuan Isua Kristan min kohhranna hlutzia leh ropuizia hmu lova he lei kohhran pawl kan siam chawp ti mai teh ang avanga inhmumil lo chhungkua pawh mihrang ang mai a lo awmna ram a lo ni tih hreawm ka ti a. Tehkhin nana Ka pate te hi press an ni a, kei Isua Krista kohhran kan lo ni ta sawifiah nan kan hmang lawk ang a. Chuan Isua Krista kohhran ai chuan ka thisen zawmpui ka pate te nen hian inhlatna tam tak kan nei nih chu maw? Hetiang khan rinna hmun khat kan tiang chi deuh a in kan tiang inchhiar hranna kha Duh lo inti mah ila a awm lo thei lo a nih chu. Heng hi eng nge a awmzia niang aw ringtu nunah hian piantharna tak tak te, hmangaihna tak tak a rawngbawlna chi a awm lo aniang a tih hi kei chu ka thlir ve dan a ni a. Chu kawngah chuan Kohhran nihphung hi kan hriat tlana kan chhui chian hi pawimawh hle in ka hria a. Kan ram leh hnam hian kan mamawh lian ber niin ka hria a. Tichuan, i kan tu leh fate kan vei a, kan tu leh fate tan kan ti a. Kohhran atanga bul kan tan dik si loh chuan Kohhran nihna Isua Kristan kan thalai rual te hi he kan ram leh hnam hian kawng dik kan zawhpui thei dawn lo a ni tih hi Zoram hriatah ka sawi duh nih chu maw? Ringtu thlarau mite hriatah kan sawi ve duh a, kan chah ve duh a chu. Tun kan dinhmun mekah kan ram chu ruihtheih thil avangin kan buai a, kan rum a nu leh pa te chu kan rumna ram ata i chu kan tir a, Krista kan tluk luh theihna tur atana a pawimawh em em ni ve a ka hriat a chu. Isua Kristan Kohhran A dina chu kohhran na awm te tan chauh chuan ih hlimna leh lawmna thlamuanna a awm a. Chu kohhran dik tak nihna chu kan chelh ngam ni ni ah kan ram chu ih kan ziah chauh ang tih te hi ka lo thlir ve dan a nia. A vang chu kohhran hian pawl pindan a siam a, pawl pindan chuan mihringa intai na a siam a ni chu. Inpawhtawn lohna ih inchhiar hranna a siam a nih chu. Kohhran hrang tam lutuk hian. Chuvang chuan tunah pawh hian I tawngtai thupuiah te kan tu leh fa te puala tawngtai thupui kan nei thin a, mahse kan tu leh fa ten i kawng dik an zawh theihna tur atanah chuan tun hunah hian Isua Kristan min kohhran na ang taka nu leh pa te kan awm ngam a pawimawh ka ti. Avang chu hei lei kohhran a Isua Krista kohhranah awm rawh u ka va ti lo. Isua Krista'n min kohhrang khawvel laka ta min kohhrang a, chu min kohhranna dan ang chuan i ringtu thlarau mite i awm ngam ang u ka tih nan i chu hrethiam mai ang chu maw. Chutiang a nih loh chuan tun hunah hian kan bona ta te, kan kawng bona hi kan hre thei dawn lo va, kan bona hmun Khawi hmun a awm nge, khawi hmunah nge ka awm tih kha kan hre thei dawn lo nih chu maw? Chuan chuan min kohhran chu min kohhran chhan ang taka i amah a kan let a pawimawh. Lei kohhran pawl kan tih ang chi ah hi chuanin i himna a awm lo. Eng kohhran mah hi Pathian thleng tur a awm lo maw? Chuvang pawlah hian kan tih loh hi pawimawh hle hian ka hria Zoram ringtu. Aw pawl chhuak tih te eng eng emaw ni tih vel hi chu keimah chuan ka hrethiam chuang lo. Hei a takin ka va dai ve lem lo va. Ih Zoram thar kan tiang te pawh chutiang angin kan sawi ve le lu chuang lo va. Vang chuan ih Sodom leh Gomorrah ai pawhin kan ram chu sual tawh zawk a, tenawm tawh zawk a. Ih Sodom leh Gomorrah kha chu hurna avangin a ni ta a ni, hmeichhia mipatna maw? Mahse kan ram chu chutiang a ni lo, hmeichhia mipatna te chu engah mah kan ngai tawh lo zawk a nih chu a nih naah chuan ih chutiang khawpa sual chu kan ni a, chu chu a to bul ber ni a keimah ih min hriat tir ve thin leh fiah taka min pek thin a chu Kohhran nihna hrechiang lova pawl inthliarhranna nasa lutuk, ringtute inpawh lohna, inpawh tawn lohna inthliarhranna nasa lutuk atanga he thil hi lo thleng chho a ni. Kan ram hi tih hi keimah chuan a fiah ve em em ka sawi fiah thiam chiah lo maithei a. Chang chu keimah chuan a fiah ta a ni chu. Chuvang chuan ih kan tir Lalpa ah hian kan tir hi a hun tawh tak zet zet a, rawngbawlna kawng hrang hrangah tin kohhran nihna phung ih chu kan sawi leh thin anga min kohhrang tawh a, ih eng eng ti tura kohhran nge kan nih tih a kha ih Petera hnenah khan Ih he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, a ti a. Ih chu chu mitthi khawkawl kawngkhar chuan a ngam lo vang, a ti a, kan chhiar lawk ang a. Chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 18 ah chuan heti hian a ziak a, Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang, a ti a. Mitthi khawkulh sual pawina a ngam loh, a hneh theih loh ni tur chuan tun hunah hian Zoram ringtute ih hi Isua Kristan ih lungpui chung lungpui tih chu amah Isua Krista a sawina a ni a. Ih amah a awm, amah a ih innghat leh amah a awmte tan chuan Kha i kohhran keh chhe thei tawh lo tura a siam lungpui chunga a rema kha ni tur chuan Zoram dingtute hi kan hawi let a, kan harh hi hun hle in ka hria a. Chutiang a ni lo chuan tuna kan sawi tak ang khan indaidanna leh in enhranna maw kohhran hmun khat lo chu engemaw hmuh riau ava inhmuhna hi tam em em a ni. Chung chuan i kan thalai te, kan tu leh fa lo i Thanglian zel te hnenah hian rah tha lo a tuh a nih chu. Rah tha lo a chhuah a, chi tha lo i kan tuh a, chu kan tuah chu rah tha lo in a lo rah ta a ni tih kha vawiin hian i kan sawi duh bawk a. Tichuan i kan sawi leh lawk nga a rei tawh viau ang aw. Sawi rawh, sawi rawh. Deuteronomy Deuteronomy bung 22 changa ah chuan hmeichhia in mipa thawmhnaw a inbel tur a ni lo va, mipa in hmeichhe silchilh a inbel tur a ni hek lo. Tu pawh chutiang ti apiang chu Lalpa in Pathian ngaiin miten awm an ni a tia ni. He thu hi min vei tir a, ka au pui a, a tirah chuan neih loh khaw bikah min au tir a, chuan Theihloh khuaah au hun a to tawp khan khaw dangah min au tir leh ta a. Hei self help group ah hian ih ka inhmang ve thin a, chungah te pawh chuan kan meeting na hmunah te ka sawi a tih ang khan hmeichhia tin tiang kan let leh lawk ang a, ih rambuai hmasak chuan titiang ih mipa ten kekawr ruih tak tak a changin an ha a, a changin arh lutuk tawp khawk an ha a, a changin sam an zuah buk tawpin an buk tawp khawkin an zuah a, tih ang khan ih vai an lo lian a, ram a lo buai a, mipa te ih kuli ah te an chang a nih kha maw? Tiang ang khan nasa taka mipa te kha ih hrem an ni nih chu, sawi sak an ni nih chu. I tun hunah erawh chuan kan rama thil lo thleng leh turah chuan he thu min pek ah hian tunah chuan mipa ten an tuar tawh dawn lo va, hmeichhia te hi a tuar tur kan nih tawh avangin he thu hi min pe ta a ni. Hei hi enge a awmzia ka ti a ka zawt a, a awmzia min hrilhfiahna chuan tirah chuan hmeichhia in kekawr tight tak tak in ha a, in hmeichhe mawina zawng zawng a ngial ang nganin a lang a, ih hei hian sual a hring chhuak a ni. Chuvang chuan ih hmeichhia in mipa thuamhnaw inbel tur a ni lo va, mipa in hmeichhe silhsen a inbel tur a ni hek lo. Chuvang chuan hmeichhe thuamhnaw mipa in a hmeichhia in mipa thuamhnaw a inbel chuan Lalpa ngaiah chuan thil tenawm tak a ni a, mipa hmeichhia pawhin mipa hrilhsena inbel chuan chutiang ang bawk chuan ih thil tenawm tak a nih zia hi a aupui rawh min ti a, ka aupui nual tawh a, mahse khawpui lamah erawh chuan kan han au ta em em lem lo va, ih chung kawngah chuan ih tun kan dinhmun mekah pawh hian I Zoram ringtu Kristian titiang rawngbawltu umm a Zoram angah pawh rampum hmeichhia angah te pawh hruaitu maw khang ang te pawn kan kekawr hak duh dan te kan inchei duh dan te hi Lalpa mithmuh a tenawm zia te min hmuh tir nih chu maw a tenawm lutuk ringawt. Mahse chu chu kei pawn ka zawm vek thei bik chuang lo nih chu. Hei inchhungah te kekawr bul ha awm tawrh tawrh te pawh ka ching ve tho nih chu. I kekawr tluan te ha a i zin kawngah te han kal ve lawp lawp te pawh ka nei ve tho a nih chu. Mahse hnathawhna ah te hi chuan hak loh theih lo ta a. I chu chu tunah hian i Ka lawmna em em chu i channel ah hian a zau zawkin he hmeichhia tena kan chhuah loh tur tak kan inbel nasat lutuk te hi au chhuahna remchang a lo ni hi a ropui ka tia ka lawm em em a lawmthu te kan sawi leh a chuan hmeichhia te kan fimkhur a pawimawh i kan ram thim lo thleng leh turah hian hmeichhia ten kan tuar dawn nih chu maw i An mipa te pawh an nupui te an hmuh lai ringin an pawng sual sak dawn a, chuan i chu chu eng nge vang leh chhan kan tih chuan hmeichhia te kan inthlan dah a, thuamhnaw a ngial ang ngan a lang thei khawp i kan inbel avangin chung chu kan tawrh tur a ni ta a nih chu. I rambuai hmasa thim lo thleng hmasa ah erawh chuan mipa ten an tuar an ti tawh kha maw? Mipa ten an tuar a, kuli I te an tia kha te ang khan i tunah chuan hmeichhia te kha a tuar tur kan ni tawh a nih chu. Chuvang chuan hmeichhia te kan him theihna tur atana i tuna i ka thusawi lo hria a lo ngaithla apiang te hian kan zawm thei a nih chuan him lo thleng turah hian i ral lo lian Keimahni min rawn sawisatu leh pawngsualna lo thleng tur lakah kan him theihna tur atan a pawimawh ta a nih chu maw? Kan inthuam dan hi kekawr tight tak tak a hak a rem lo va. Chuvang chuan puan sen emaw puan kan sin reng peih lo nih pawhin kekawr chungah i hei puan sawl te kan ti ang maw? Chutiang ang tal kha i veng hram hram ang i sin hram hram ang u tih te kan chah duh a. I motor chuanna ah chuan puan chu na lo rem teuh lo kar kawngah phei chuan i amah erawh chu i puan i chhing deuh a han den mawng chinah tal hei kan hmeichhe mawina hlutna ti mai chiang khang khuh tur khan. I veng hram hram ang u tih te kha kan chah duh a, hei hi a la pawimawh dawn a nih chu maw? A la pawimawh dawn lutuk a, chu chu kan zawm lo va, kan ti lo a nih chuan a hun a lo thleng ang a tlai tawh dawn. Thim lo thleng turah hian hmeichhia te hian kan tawrh nasat bik dawn avangin in him theihna tur atana he thu hi au pui rawh tih kha min pek chu a. Vang chuan Serchhip tlangah te pawh ka han au chhuak chhuak tawh a, chhiah tlangah te, Tangkhang phei tumah te maw, Panghmun Thenzawl tih vel Buangpuiah te tang chuan ka sawi nual tawh a ni chu sawi chu. Mahse kal zel turin keimah harsatna a neuh neuh awm ve vangin ka kal zel thei ta lo va, marawh zaina i channel ah Tiang hian sawi chhuahna remchang te lo awm hlauh a, ka lawm tak zet zet a. Hmeichhia te kan him theihna tur atana i kawr tight tak tak leh thawmhnaw mar tak tak maw sexy tak tak inthuam kha kan sim a pawimawh a ni tih kha hmeichhia te tan bikah kan chah duatin hmeichhia ten lo ngaihthla lo nih pawhin pa ho te pawhin kan nupui fanau te He thu hi hrilh hria a, Pathian thu Deuteronomy bung 22 changa chhiar chunga kan tu leh fate hrilhfiah turin kan chah ve duh tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi tel ve leh duh bawk a nih chu. A van ngaihnawm em a lawmawm a ropui hle mai. Chuan maw? Aw. Khami leimin tur a hmuh tir chungchang loah thil dangah Eng emaw ah tuna i sawi hmeichhe chungchang lo ah thil dang eng emaw i mumang lamah te han hriat tir han hmuh chir te thleng dik leh la thleng lo te a lo awm em? A awm tho ve hei hun hmasa te chuan mahse hei tun hmaiah hi chuan a awm vak lem lo ni chu maw chu a hnuhnung ber chu lei min tur chungchang a kha. Ania hma lamah te kha chuan hei chhiat tawk tur kan tih ang che, tel chal mang man an tih anga hmuh tir te ka ni ve thin a, kan pa hianin i zun thlah dah rawh te hi tia ang khan i zun te kan han thlah dah a, amaherawh chu rawngbawlna kawng ang chi a i thlarau lam boruak lo thleng tur ang te min hmuh tir danah chuan hei thlarau lam thil Min hmuh tirah chuan police te min hmuh tir thin a, chuan a entirnaah khan sakei te maw, sakei te te ang khan ih min hmuh tir a, khatiang ang a lo thlen kha chuanin ih thlarau lam boruak ah pawh kohhran ho te khawtlang te kan hlim ve thin a, tun hnaiah hi chuan mumang em em hi ka nei hran lo a tia thu. Aw a ka hriat te thinlung a fiah tak a pek te ka nih lem lo ah he chuan mumang lam hi chu ka nei zui em em lo. Aw. Dinhmunah chuan. Aw aw a nih tak chu e. A ngaih Nia mumang a kha ka la hei kan kah pah deuh hlek a ka mumang sawi a kha channel hmasa ih channel danga ka sawi ang chiah khan ka rawn sawi lo deuh mai thei a ih Ami ah kha chuan an hriat thiamna kha kan nen kan hmanhmawh ve deuh rawk rawk ka awt dik lo nen ka aw lo nen ka rawn ping leh thut ang tih chu kan hlau deuh kan hmanhmawh awp awp laiin kan ti deuh zung zung kha a ni a engchang vel te pawh kha engchang lo lang vel te pawh kan sawi tel ta lo va khami a kan Han sawi leh zual teh. Khami tirh rawn tirh thla rawn luang khami lei min rawn luang thla kha hei a dum a nih chu maw dum tle dum tle dum tle zet mai hi nia khami lei min a kha chuan sawtah chuan ka va kal phei a bungah chuan kan hawi a en rawh le tia ka enah khan hei hmawlh chang ni awm tak lo lang ve ve hi tlak lampangah hian a awm a ih. Heta hi hmawlh chang ka hmuh e lo kal rawh u tia ka lo au khawm a maw? Rawn kal hlawm a, a hleuhin kan lo hleu ni te tirah khan khan kan lo in man tang a, heta in man tang ho kha hei khang hun lai chuan covid 19 ah khan him turah kan in ngai ni ve deuh chu maw kan nih tak ang khan kan sawi khawm lah chuan covid 19 lo thleng tur ah khan kan mawh ve deuh a nih chu kan dah ve deuh a ih heng tur hi niang ah te kan tia kei phei chu covid 19 kha hun zan nge min hawlh leh ka kai ta lo reng reng a a lo ni dawn nih hi te kan ti nih chu maw Aw. Tiang khan. Keimah hrim hrimah pawh khan him ka mumang kha thleng dik chuan ka hre ve ta tho ni chu Covid avang ah hrim hrimah pawh khan chuan kha hmawlhte a kha ah khan kan lo ban kai a kan lo man a chuan en rawh le tia chhim lampang kha ka en leh ta chu pial tlep dum zirh zurh hlir kha a lo nia khami ni avang khan ih tun kan khawthar kai chungchang turah pawh khan ih nachina ka sawi chang deuh khan kan rawn peh hel deuh hlek a ih sawn kha keimah hrim hrim chuan Huh tihna kha ka nei ta a ni chu maw? Min hmuh chian em vang khan pial tep a kha nal lutuk kal ngaihna pawh awm lo, kal hleih theih loh kha a ni ta a ni chu. Ih khatiang ang te kha a nia tichuan hei tun ih ruah surah te pawh hian tunah pawh hian te hi chu mahni in a riak ngam lo, awm ngam lo. Ruah sur hlek chuan a hnuai zawk pawh tirh lut nghek nghek mai. Tiang dinhmunah te chuan kan ding ve hrih a nih chu maw tun dinhmunah pawh hian. Hmawlh chang kha a eng ta nge a eng kha nge ni ta ber ang tih a kha ka ni kan inham tanna kha maw. Hian a fiahna taka hi ka la hre lova keimah hi chuan hrilhfiah tu dang lo dawng hrilhfiah Na lo tawng te pawh an awm mai thei a, engmah an sawi chuan si loh kha chuan ih keimah hi chuan kha a hmawlh te an inham tanna kha enge a hrilh fiahna enge a tum a eng ber hi nge kawh tih kha keimah hrim hrim chuan ka la hrethiam chuang lo nih chu maw an inham tanna lai taka kha. Chu e, i bumang lamah te a lo hmuh tir che a, khaw han sawn te pawh chu a dik zawk. Turah te pawh han ngai ta ila, i mumang te nena han tin zawn chhoh pawn tawh. Ni e. Umm e a ngaihnawm e. Tikhan engemaw han sawi belh tur te ila ni em? Chuan i puk chungchang a hi te pawh a awm a, puk te pawh pekin ka awm a. Umm. I puk hi Rongura hmun an ti mai a. Rongura hmun tlak lamah leh chhuah lamah awm mah chu chu in himna tur a ni e tih kha ka hriat dan a nia maw? Aw, thinlung aw tih dawna aw ring ni si lo thinlunga Piah tak anga ka hriat a ni ta nih chu maw? Thinlung tih ila a dik zawk ang, thinlungah tih ila a dik zawk ka ring. Chu chu Covid kha lo thleng chho ta sia aw kan i thiante ho kha an thei tawh bawk si lo, kan te thiannu ber khan kan pahnih riah kha helai ram palei lenga va riah ngawt a kha lo hreh ve deuh bawk sia, kan riak ta chuang lo va, amaherawh chu i chaw puk min pek a chu Hei min pek lai chuan mak lutuk kha mi puk i zawl kawt zawlah khan saza min hmuh tir a ni chu maw? Saza hei nge a thil thial chiang lutuk mitthla khan mitthla kan ti dawn nge khan min hmuh tir chu cross min hmuh tir ang deuh khan maw? Chuan tlak lamah a awm ma chumi ah chuan saza chu min hmuh tel tir a. Chuan chhuah lama mi ah erawh kha chuan puk tawpa kha min hmuh tir ta. Hei i kan upa hmel hian a lo finfiah tawh a, i chhuah lama mi phei chu khu amah in a lo vat chhuak a, tiah ang khan i kumina an lo turah khuan a lo nia. Chuan tlak lampang a mi pawh hi ka zu finfiah tawh e. A awm ngei e, saza saza te chuan lo bawk thin ngei e tia maw tiang ang khan ih puk te chu min pe nih chu tiang ang khan hei eng eng emaw ni chu min pe ve nih chu marawh chu Zoram hriat a hei nge han tlang au pui a ih engemaw viau turah hian keimah hi chuan a te tham lutuk ka ni ti ve deuh a ka intahpui ve deuh nih chu maw keimah hi. An thu chu a fing lo sia tawngkam te kan lo thiam lo bawk nen kan buh tih nuai thin a, a chuan ngaihthlak te pawh a lo nuam lo mai thei a. A ngaihnawm lutuk e, a lawmawm lutuk e. Hun tha deuh mai, thu ngaihnawm deuh mai, thu bengvar thlak tak mai min rawn sawi sak a, ka lawm lutuk e aw. Aw, keini pawh kan lawm e.